A man pangaiin a lei thei tawh dawn a ni vawiin atangin. Tin, Mizoram phei chu kan van nei khawp mai. GST avanga thil man hniam te a kan lei ni a ni bakah kha Prime Minister zahawm tak Pu Modi-a'n kha Railways rel kawng a hawn tawh kha cargo service dawna thil phur man a hniam leh dawn a ni. Tunah hei ka hriat danin Truck a Guwahati atanga Aizawl lo thlen hi kg ah cheng 15 te, 20 te, 23 ten a lo thleng thei a ni. Train a lo kal chuan chenga cheng ruk velah a rawn thleng thei tawh dawn a ni. Chu kg ah cheng sawm velin a tla hmin dawn tih a ni chu. Mizo mipui ah kan van nei bik a ni. Bjp sorkar ah chuan ti kha ka rilru a awm a, chu chu ka lawmthu sawi na ni mai se in duh tawk em? Rei rei in tiam tak a, rei in tiam eh vawiin hi nia sawi tawh ang khan a lawmawm khawp mai. Kan sawmna tlawm tak ka ngai pawimawh a, kan devotion min hmansak tu kha Rev. GK Ngaitea, Secretary, State Mizoram IEM te tin a hran pa ngatin kha kan candidate tan a tawngtai sakna a ni bawk a. Tin, hei Aizawl veng tin khawt atangin mahni sum sengin ti hian in rawn kal a, in khat rum khat parin ti hian thalai program in rawn hman avangin a hmasain In za chungah lawmthu ka hrilh a che u. Rei ding tiang politics tlem han sawi ve teh ang in vekah chuan maw? Aw. Politics, politics hi mimal thil a ni lo, team work a ni. Tuma hi mi fel ber kan awm lo. Mla tling tur chuan mimal felna kha awmzia awm lo. Team work a nih na angin Kan vaia tho ho a, lungrual taka bei ho a, bei tlan a, kan bei ho na Pathian a mal a sawm a, chu chuan hlawhtlinna min Pathian a ni tih hi inhriat ka duh a ni. Kei hi Sangkhat 1995 atang khan MDC ka tling a, Pathian zarah MDC a zawnin tla miah lovin term sarih ka tling a ni. Same constituency tangin maw term ruk chung zawng kha Congress ticket in ka ding a ni, ka ding a ni, ka tling a ni. Tichuan term rukna EM nia kan kal mek laiin bjp ka kal thut mai a. Ka bialah ka va chho a, engatinge Pu Hramho hi bjp a kal tak mai. Congress a awm laia bjp sawisel tu ber kha mah lawm a ni. Bjp leh Setana hi pawl khat an ni e, unau piang hun a ni e, mi tih tu kha Pu Hram hun ni lawm ni. Engatinge tunah chuan bjp a lo kal tak mai tih kha sawiselna zpm leh party dang tanga ka dawn tam ber chu ni. Chuta ka sawi chu ne a hma kha chuan a dik reng. Sawla, Sawla ka ni lai nia, tunah chu Pawla ka ni tawh alawm. Ka ti mai ni. ZPM ukar ho bula ka sawi chu, he in pu ber kan pu hi en teh u, bel 12 bel tawh nia ka ti mai. Maw? Ka insawnna chhan hi a chhan leh avang a awm a ni. An ram tan, ram tan a ni tih kha in chian ka duh a ni maw? Chuvang kan candidate pawh chu a insawn ve sek thin an ti a, a dik mai, a dih ve mai thei. A insawnna chhan hi constituency pakhat chhungah chauh ni, hmun dangah peng ve lo maw? Hei party dang te chuan khitah khutah a inpeih a, mahse a lehpekah an ngam tawh lo va, hmun dangah a insawn leh thin a ni. Khatiang hunga an tenawm ka ti, mi an hmangaih tak tak lo maw? Anmahni zawk an hmangaih. Hei ka rilrua politics a lian ber mai leh ka experience kha ka sawi duh pakhat chu ticket vawiinah kan candidate kan kan puang tawh a, puan a ni tawh a. Vawiin atangin a mamawh ber mai chu moral support leh financial support pek hi a ni. Bjp tawp phawt chuan Pawisa cheng khan kan dil thiang lo. Candidate nih vanga pawisa dil kher tur ti a ni lo. Tumah pawisa kan dil tur a ni lo. Tun hi kan thil nei te khawng khawm a, khawl khawm a, a pek hun, a tanpui hun zawk a ni tih kha Dampa mipui te pawh, voters te pawh, bjp leaders te pawh an hriat ka duh a ni. An lakah. Vote thlak a tlin hma zawng, tlinga puan a ni hma zawng chu a lakah pawisa cheng khat mah kan beisei tur a ni lo maw? Tlin hnuah, hlawh nei hnuah, thial ti thei hnuah erawh chuan kan pan ve ang chu, kan maw te chu kan thlen ve ang chu, pawisa pawh kan dil ve ang chu, tun hi chu pawisa dil hun a ni tawh lo ve tih kha lo hria se, chu chu ka experience atanga ka sawi a ni chu. Pawisa ka mamawh ka inpe a, pawisa ka mamawh lai takin hmeithai pakhat thing phur khat mi rawn pe a ni. Ka pi enga tinge vin hral a ka ti a, a nang i mamawh lai tak a ni, engmah thisak thei ka nei lo che, pawisa cheng sawmnga rawn ken tur pawh ka nei lo ni, chuvangin thing phur khat ka lo pe che a ni, min ti a ni. Chu chu MDC term sarih ka nih chhung ka theihnghilh thei lo. Ka hmuhin pawisa ka neiin pek lo thei lo dinhmunah min dintir chu Ka ri thei lai ber, ka maw lai bera thing phur khat mi rawn pek kha a ni maw? Harsana a nei an tih ka hriat chuan an inah ka pan ngat a, a mamawh ang ang sum ka pe thin. Khatiang te kha min hmangaihtu dik tak chu a ni tih kha kan mamawh lai, kan harsa lai bera min puitu te hi thian tha min hmangaihtu dik tak te an ni. Ka mamawh laia a bel chhanna sum dil ho hi chu maw? Tlin huna pek tawm miah lo tur kei chu ka ti miah lo maw a rawn sawi pawhin aw ni maw ni maw aw hle e hle e ka ti a kalsan mai maw khatiang te chu mi than ni ngai lo tih hi ka experience tanga ka hriat ve a ni chu ka han share ve mai mai cheu a ni chu hei bjp kan nia president a sawi tawh a kan tum chu Dampa leh Delhi zawm kha a ni a engtin nge kan zawm dawn a har lo. Bjp mla nei kha ni mai maw chu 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 a zawmna ni mai keini khilai englo mara Autonomous District Council khi inhriat tur chu Mizoram-ah MP sin kum sawm a sorkar state-ah khitah MP si vawi khat mal sorkar thei lo. Mnf kum 15 heta state a sorkar leh MADC ah mnf hlang pawi khat mal sorkar lo maw tunah zpm a sorkar leh mek a tunah bjp a sorkar leh kan rilru a awm chu regional party aiin national party awm hi a tha zawk a ni a hlawk zawk a ni development a tam zawk a ni tih hi a te ber changa lian ber thleng Policy a ni, principle a ni. Chuvangin Central lamah Congress bjp a sorkar hmain Congress sorkar a, Congress an awm tlat a, tunah bjp a sorkar leh a bjp kan awm tlat a, hei Central party kan zawm avanga thil lo thleng hi chin President kha a sawi tlem han sawi teh ang. Khu Mara House, Zotlangah Mara House lian pui mai pakhat kan nei tawh khu. Boys and Girls Hostel pakhat ve ve kan nei Chawlhmunah leh Zotlangah. Mla kan nih hnu khan kan zuk kual a, Pu Te Umra Girls Hostel pakhat min pe min pek bel teh u, ka indaih lo ni kan ti an ti an zuk dil a, kan zuk dil a, ka hman ni khan cheng zakua eh lakh zakua an rawn sanction tawh, Mizoram state kutah sum lo thleng tawh, heta Girls Hostel pahnih sakna tur, tin Delhi ah Mara House tha deuh mai hostel Pawh ni thiang chu kan sa mek na kumah khawn a niang. Lungleia Girls Hostel kan sa leh tawh. A hlawk ziah hmutu khi kan mipuite a ni tih kha President a sawi tawh a. Dampa mipuite pawh Regional Party a hlawk lo zia chi he Sangkhat zakua 72 atangin UT kan nei tawh a, enge in dinhmun ni? Ti khawn in ni mai maw? National Party a lung ve phawt lo u, tih i tih ho ti ang u. Kan candidate an puang tawh a, kan hre vek. A fel lohna, a dik lohna sawi tur tam tak kan nei. Mahse, bjp candidate ni tawh si ah chuan ama lal hmingthanga lam kha en tawh lovin bjp party candidate a ni tih lam kha en tlat tawh tur a ni chu. Kha kha bjp mla kan nei tur chu a ni. Kha hmanni a West Phailang ah kan zu kual a, ka thu sawi kha zpm candidate min chhang ve a ka ngai mai, a youtube ka ngaithla ve a, a state a awm hi a tha e, e ang pawhin kan bial tan scheme siam mai ila, minister berin min fu a sak duh lo chuan ti ngaihna awm chung lo ni tih zawng khan youtube a sawi kha, a interview la sawi kha ka ngaithla ve hlauh mai ni. Ka rilru a West Phailang ka thu sawi min chhang a nih hi ka ti a ni. Nia a dik mai. State te chu an ti thei alawm. Mahse maw inhriat tur chu State sorkarin Mizoram tan project 45 tun hian an zu dil. Bangladesh an dil hei nen. Burma sorkar an dil hleinem maw? Central a bjp kan pute hnenah an zuk dil 45 tah chuan rawn phone a, eng pawh ni se Mara hup ta pahnih zia lo tel ve teh u an ti mai maw? Rawn thawn sak ve teh u an ti mai. A ni ta chu kan thawn sak lo vang tih chuan a ni leh in ta hi lo lu let vek ruan ti mai thei sin maw? Pahnih te chu a har hleinem pahnih te chauh chu lo thawn sak mai ru. In duh lo nih chuan a dang pawl pawh hi tihian dawhkan nghal rih mai mai sela tha a tha nge lu ti pal thei ta se an hre vek alawm maw? Chuvang chuan Central bjp zawm hi Dampa leh Delhi zawm hi a hlawk ber zia hi kum thum te chauh ni tawh hi General election 2028 ah kan nei leh dawn kum thum te chauh chu lo Test ve phawt mai ru tih kha ka ngenna Dampa mipuite hnena ka ngenna ni sela, hei Dampa ka inbeih dan tur hi opposition leh ruling beihna ni mai maw? Opposition party pahnih an awm, ruling party pahnih kan awm. Opposition chu mnf leh Congress an nia, anni leh zpm leh Congress ruling ve ve inbeihna a ni dawn he. Kei chu Pu Thangtea hi A ka mi rin zawng tak a ni thin, a thusawi ah a ding thin ka hria maw? Chuvang chuan mnf kan del lo ni leh a, Minister a ni lai a thusawi kha kei chu ka pawm thlap. Enge engtin nge sawi kha? Minister a ni laiin by election ah a zu kal a, e opposition mla ni rei ber ka ni, opposition mla ni hrehawm zia chu mla fund ai bak beisei tur awm lo. Minister te han dawr ila an pe an pen hi a sak tel mai a ti ngainawm thlawt lo nia tih a sawi kha maw chuan ka ring mai chuan khatiang thu sawi kha engatinge khatiang te sawi tawh si khan tunah zu in pek mai tih ka ngaihtuah a a chhan chu party a hmangaih vel lak lo ni hi tlin a tum lo. Candidate nih lai chuan ka inpe ve mai mai eng a chuti na ka ngai mai maw? Chutiang thu chuan Congress pawh a ni tho. Congress leh kha chu sawi ngai lo an pahnih kha in tawm tir mai tur. Tichuan ruling ah state ruling leh central ruling inbeihna tur a ni dawn a. State ruling chu kan sawi tawh ang khan kha sarih hnih atangin Minister te mla ruling mla te kan nei tawh. Mahse India rama state district hnu fual ber 13 mi kan thlang kha. 12 thlan zingah Dampa bial Mami district a tel ve tlat mai. Kha atang khan state enkawl hi engmah ni lo ni tih kha a chiang a ni. Kan minister te kan pu te min hmangaih lo vang pawh a ni lo. Mi an hmangaih hlawm lutuk. Engkim tisak an duh ve. Mahse an thil neihna phak thlawk lo ni maw? An thil neihna tlem sia engmah an ti thei thlawt lo ni. Chuvangin a ti theitu Central kan zawm lo lo hi a fu e tih kha ka sawi ni sela. Tin thil pakhat han bel ve zawk ka duh chu hei Pathian leh mipui zarah Sangni 28 ah sorkar kan tum a state ah. Bjp a sorkar chuan kan Chief Minister tur hi Vaipa Hindu ni dawn lo. Kan Minister te, kan mla te hi Hindu vai pakhat mah an awm dawn lo maw? Mizo pa, Christian pa dik tak khan Chief Minister a ni dawn. Minister te, mla te pawh Mizo pa. Kristian dik tak te vek kha mi an hruai dawn a ni. Tichuan, Kristian takin sorkar sorkarna an kalpui ang. Hei kan hre vek anga Manipur buaina kha engvang nge Pu Amit Shah te Pu Modi te hian Biren Singh tan em em nge an nih? Biren Singh kha bjp Chief Minister ni tlat alawm. Maw? Khawlaia zo hnahthlak te Manipur te ai maiin bjp sorkar chhiat kha an ve pui ber. Chungah a zu sawi apiang kha a rawn ti sak a, keini zo hnahthlak tan chuan kha nuam kan ti lo kha maw? Pawi kan ti em em kha. Mahse an rilru chuan bjp CM a tlak kha a sorkarna chhiat kha a tlak pui khan hlau pui ber. Chuvangin a zu sawi apiang kha dik emaw dik lo emaw an sorkar ven nan rawn ti thin. Chutiang chuan hetah bjp sorkar Christian sorkar kan din anga A kan duh lo piang chu kan zut deuh ve ang chu. Sawrhei chu a ti chi lo ve, Kristian ramah a thei lo ve kan ti tlat anga engtin nge mi rawn ti chuan ang. Helai bjp sorkar chhiat tur kha mi hlauthawng pui ber tur leh an hlau ber tur chu a ni zawk a ni. Chu chuan duh duh kan ti ta hi dawn lawm. Chu chu ka rilru a awm a ni. Chuvangin. Chumi bul tanna tur chuan Dampa bial atangin tunah kan tan a ni tih kha bul kan tan tawh a ni. Hei hi semi final a ni tih hriain a then chu campaign in Dampa kan kal ang, a then la campaign thei lo, lo chhuk thei lo in awm pawhin in awm hun atangin tawngtaina nen, moral support na nen tin hei telephone a awm tawh a tunah chuan inchhung leh khat then leh tha in thian te kha telephone pawhin a campaign pui thei lutuk. Chu kil tir chungin lu rual takin Pathian rinchhanin kan bei ang a, Pathian zarah kan kan ti dei te a hlawhtling ngei ang tih ka ring tlat a ni e. Chu chu ka lawmthu seina sei tak ni mai rawh se aw.